kan channel tlom le tlinglo tak mai min ngai hlut sak tu song song te in zawain kan lo lom le veka cheu tun chuma chuan kan ram India ram chunga thil thleng rap thlak tak mai kan ngai thlau le dona ama sa in kan video te hi mishinga poi khoina rap thlak tak tak te thlentir du tura miril ru swai koi thei tura kan bo se ni lovin ngai thatu ten film khorna tur tam tak kan nei nan le hetiang thil kan chunga alo thlen palpoa in vendan kan lo thiam jok theina tura ta na kan in shil shiat na pakhat mai ani ti kha min lo shiat sak le theu turin kan ngen chewa e case po hian kan tan zirlai thatak min hu chiangi kan ring tlat ani Plum Beach Road Navy Mumbai apartment pakhat Seawood Estate dia apartment ming an phua chuan nuwalai takmai Sandhya Singh chu a cheng ve a Navy Mumbai ni Mumbai tia ko bukhi Mumbai bula Plan City ni in India Chimlam State Maharashtra a Konkan Division ani baka Thane District ani ngi a ti chuan a chanchin kan soibir tur Sandhya Singh hi Bollywood remoi khowela milar tak tak mai jatin ale Lalit Pandit ate farnu ni in anni pani hi music director le laphua thiam tak mai anni a heng an laphua tam tak zinga keini mi zote po ina kan lo hriat ve chu Dilwale Dulhania le jayeng ge te mohabbat te intele kuch kuch hota hete an sakte kha Sunday unaw pati pho hi ni a in Sunday hian leizon pani nei bokin Sulaksana Pandit le Vijita Pandit te anni boka anni pani po hi ngai thatu te singa hian siapo kan ommial mai theya kumsang kha zakwa somko chawvela Bollywood lem chan thiam thaber ber te kha anni nge nge ti chuan an chung kwa hi thiam thil nei thatak tak vek ni in wan tlang chunglam leng kan ti ang chi kha anni a Sunday hian Indian Revenue Service IRS officer Jay Prakash Singh chu pasala nein kumsang ni som pahnia khan a pasal chu Custom and Central Excise Commissioner a ainhlan kaita ka wangin Indora hian anna awang hian om dei thonga in annu pa hian fa pahni nei to in an fa pa Raghuveer chu SBM local sa hian heti hunlai hian lozir lai me ka ni a an fanu po Bengaluru wale khazira lo omin Raghuveer chu anu bul Seawood apartment a chuan omin midang te chung en chung ko khosak nuam satak an ni a sumle pa ya boina an tok ngai lo ati the omi kumsang ni som pahni December ni som pathuma khan Sunday e chuan nirula beng pakhatakal turin anin chu jingdar somle dar somle achanbe inkara chhosanin heti hunlai hian afa pani chun Raghuveer anen chau khan an cheng dun meka kan soita kang khan a pasal Jay Prakash iro anna awang khan Indora om thongin akha to khian anina hian ho zeu zeu tilawa chuan anna awangin Indora hian om tam jok ma a tin soita kang khan an fano Bengaluru le khazira a om bok awang khan Sunday tinu fa chau chu ina chuan anom don bok ani te chuan Raghuveer chuan anu bengkal tur chu thla a han tuma mase Sunday chuan a thian nu Uma Gori an apartment bulmea chengbe ne na an kaldun don thosoin in a chho san ma hian Sunday ile umai te hi phone a ri tak anin be nge a Sunday in afa pobula thla angai lo thu a soi nu loka paraslian tok tak mai king chung chuan Sunday e chuan anin chu cho sanjuin upper chunga hian cheng noi ni man ho tlere a ka hetia benka akal tum na chan po hi abing lokora chuan atlero te chu da that atum ni na lang ti chuan tlailam alo ne chuan Sunday chuan an in chu alaron thlenge mai lawa Raghuveer po heta hi chuan ngai that lo na po lo la ni lem lovin azirlai te zirin alo boi hle maya mase zan alo ni nu po chuan anu chuan in ala thleng ho lo engma soilawa ni lenga anu chanchin a hriat lo awang le zanri tak thleng po a anu alo lo holo awang chuan Raghuveer chu angai a thazan to lawa anu number a chuan call tumin voi tam tak a phone chu a han ti nung thena mase anu chu abi pop thei ho lo mai a chan chu anu number chu ain switch off tlat wang ani a hetianga anu phone ain switch off tlat nu phei hi chuan Raghuveer chu anu awang chuan amang ang to tak zet ani ber
chumi ni wang chuan anu in benka akalpui tur anga asoi uma ichu Raghuveera chuan vakol taringotin anila chuan bank an thlen hnuwa Sunday in hole tura ati awangin bank ko thleng a thla lo thole an ina alet le sandan de chu alo seile tlat mai si hemi wang hian Raghuveera chuan angeina a hrilo hle maya ti chuan Sunday chin chang chu nileng zan khwa chuan hria zui tur chu om talovin atuk December ni som pali kumsang ni som pahnia khan anu chin a hriat lo awanga amang ang to lutuk chuan an chan chin le thil om dan song song chu apa le afarnu mundanga omde chu awashilta ani an chung tile anu thian hnai vai te po kha Raghuveera hian a phone nola ma se to te ma chuan Sunday e an mulo tho chuan an lo chang zel mai si Raghuveera chuan anu in an in a chhosan ma a thu sei kha ri chhuak zokin anu chuan a unau pa Lalit Pandita atlo tur tho a soilai kha angai to chhuak lo maya chu vele apute chu Raghuveera chuan phone call chuan aba bisui boka ma se apute chuan amani lama anu in an ina aron tlo lo tho chuan alo chang le tlat mai chutiang chuan aphak ang tokin anu chin chang hria tum hian mi sang sang ti chu bikolin Raghuveera chuan anu angai to zia chu alan tir na sa hle maya ma se anu chanchin thar hria to chu ala thei chong si lo ti chuan December ni som panga a Sunday pasal Jay Prakash le auna pa Lalit baka afapa Raghuveera te chu Nirul police station a Sunday bo tho report to chuan an vakal tangi a khatia Sunday in a chhwasana aparas aken chunga tlero tam tak aken chhwatila wang khan kong laka emo in rokna atok thutani an ring dewa chu Sunday chungte poina an rin dan an nge ani ti chuan milar chungwa thil ti thei tak mai anni awangin police report chuan case naran mai ai chuan lo ngai sakin ma an lak sui ngal tur tho chuan Sunday chung de chu an lo shilta a ti chuan police lam chuan mi bo report chu lo ziak lu takngalin Sunday zon na chu tho tan ngal ani ta boka heta hian Sunday bo ma a amun hnung ber tu a thianu Umar Gori kha police chuan thu zot fiak ngalin December ni som pathum kumsang ni som pahni jinglama khan Sunday inen chuan phone call a anin biak thule benga kalpui tura aron som thu chu soya hemi hi ama umai po chuan lorem ti in jingdar som pakhat rik ma in Sunday nen chuan an apartment chu an chwasan ta a hemi nu hian abuduya benglam pan turin motora chuan an chong le ngala ma se hetia beng kan thlen hian Sunday e chuan le tura umai chu shilin hetia beng kota Sunday e achuk le nu hian in lama ale le san le mai thole chumi nu lama thil thleng chaw engma a hria zui lo tho umai chuan police bula chuan a soita boka ye chuan police chuan Sunday call record chu a thei anga chhuil in chuta chuan akalna beng ni an hriat abudaya benga thokta chu thuzot fia tur hian an kalchil le ngala ma se benga thokta chuan December ni som pathuma khan Sunday singiti mingpo in an benga engtlere uma ada lo tho an lo seita ka wangin police chuan mak an ti hle maya chu mai ba ka a thianu umai khan beng kota Sunday chu a chok ngei thu a soi khania heta tang hian benga akal lo ne chuan beng le motora tanga a chok na in kara hian Sunday e chuan miswal atok fu zok nge ni ta ang le ti in police chuan an ngei to na chu an seng le ta a heba ka hian police chuan Sunday chena apartment bulbelami te chu zona sang te chu an zot le a chuta mi pahni te chuan Sunday e chu December ni som pathum aboni chawma lamdar som pakhat vela khan auto rickshaw a chuang lai an hmu thu chu lo soin auto khaltu ni lo mi padang po Sunday chuan auto a hian a chuang tilang chuan an soile ta a chung an thothar hriat ang te chu police chuan Sunday chung te na po chuan shilve ngal zelin Sunday bona chuan an lam hnai inrol an omve nge an rin tho po hi an soilang tel boka in rok na kal swala wanga in kidnap na po ni se Sunday e kidnap tu te na changa phone call emo ingimo kong taka kidnapper te na changa shiatirna a oma hun to la ya ni thum lai mai aral to hnu po a chutiang ang thom engma shiator ala om chon sila owang chuan in rok na kal swal lam hoi zong chu a kok lo tlat maya
amai ro chu police chuan diltin an tang chuan hnu chuina chu la thok zelin Sunday phone kha an chuina atanga alan danin December ni som pathum jingdar som ni achan ve ain switch off ti hriat ani a heta tang hian bank a thlen ma khan Sunday phone chu athi to ti na ni chu in December ni som pakhat atang khan Sunday chuan mi pathi che kolin chumi te chu Anil Berani le achianu uma gori te kha anni ta boka December ni som pakhata anila nen hian voi ni phone call in bia in December ni som pahnia hian anila nen bok phone call hian voinga anin bilia heta hian anila hian voinga anin biakna hian voi ni ama hian callin Sunday hian voi thum a call thunga ye chuan December ni som pathuma chin shat lawa a boni jingdar kwale min somnga pasari atanga dar somle achane bel thleng khan Sunday i chuan a thiannu umai chau kha phone call khan abia khani a mase heta hian police chuan thilmak ti deu anei tlat mai benka kalpui tura som rengot si dar kar chan be chunga umai le Sunday in biak na chuan umai le Sunday in kara hian an shat velo thil in thup awm ngai chu ringin umai chu ahma ai zongin an rin hela chu ana sat pha ta hle maya chuti rwal chuan police chuan umai rungota chuan an rin helna chu ngatbik lavin Sunday in phone call kaltlanga alo biak ve tho Anil Berani po kha an chui takngal bok ani ye chuan Sunday bonia mitap mutu pahni te chu police chuan station a chuan kautangalin khaminia otowa Sunday in a chuan pui chu tumi ani an sha thinan chuan lamziak thiam chu an kauta boka chuta chuan December ni som pathuma Sunday ile mi pakhat otowa an chong don lai lo hmutu te chuan mi pahmel an hmu dan chu lemziak thiam hina chuan shilin lemziak tu ina azia zo nuwa police tem lemziak an han hmu che chuan maktin in an khat ani ber mita hmutu te soidana tanga lemziak tu ina a lemzia chho chu NRI police station a assistant police officer Anil Berani le lemziak tu ina a lemzia chho chuan danglamna ani te holo mai chumi wang chuan police chuan an police pui anila chu Sunday bon nen chuan in kong kaina an ne nge chu an ring ta hle ani ye chuan an thushia tharle lemzia te chu police chuan Sunday chung te po chu shatir vel in Sunday fa para guvira chuan officer anila li anu chu in mel shat an ni thole chen thatak nia a shat thu alo sei ve ta boka ingi molai tang to khan Sunday tlero chu an ina tang ngei chuan lo bo chu chu thinin akha to ka atlera hlu tak tak achi te akibun te abing be te le aban bun man to tak tak te chu a bo zel china wang chuan police ne na hian atlera ubo chan emo ala to te chhui sak tor hian Sunday hian thu boy alo thelu to a November ni somni panga kum sang ni som pahnia khan NRI police station a chuan kalin heta hian assistant police officer anil hne na chuan Sunday e chuan atlera ubo thin na chungchang te chu shilin malak sak tor chuan angen ta a heta tang hian anila le Sunday te chu in hmel sha chawin engwanga Sunday tlero te chu ama a bo ringot zel nge ani ti te she tur hian anila chu Sunday ti na chuan akal po vakal hiala anila chuan Sunday in atlera ubo a mo thenan le arutu an shat nge thenan hian Sunday ti na chuan nu chuina chu thokzuin hemi hnu reilote a hian Sunday tlero urotu chu an chui chok zui ta boka chuta Sunday tlera uman to tak tak le hlu tak tak te chu an ina na thoka an chhor me chia hian alo ruk sak thin alo ni a heta tang hian Sunday le anila chu in hmel sha that phain chian angin anin kom zui zelta alo ni ye chuan police chuan anila chu thu an zot fia ve ta ngala chuta asoi ve dana chuan Sunday boni December ni som pathuma khan Sunday nen chuan anin hmu nge thole anin hmu na chan po Sunday tlero te chu arutu anman chuak to chung po a alabo renga wang ni in tlero ubo chan chui zel dan tor an soi nuwa Sunday chu akal san ne mai tho chu police bula chuan soita a hiba ka hian anila hne na tang hian police chuan thothar shed bel bak tur an nei talo nen kongdanga thei ang angin Sunday omna chin she tur hian thei top chuin hnu chuina chu an thok le ta a mase Sunday e abo tanga kar ni lai liap no po in eng thothar bel chen dol ma chu hria thei an la nei thei ri lawa heti lai me khian Sunday u naw pa lalit pandit apo khan
afarnu zotna chu aphak ang tok toka lo thok ve rengin kongpuya te chuan afarnu solnu a om tak melin ti in ama ngei chu a che chhoba ka afarnu zotna chu police puipa hian alo thok ve renga hei mai ba ka Sunday pasal jai prakash sapo khan media atanga thoron nein anupui chinchang hri tu te na cheng singa apek nge tur tho chu alo tiam boka nima sela Sunday chanchin chu December ni som pathum abo tang khan eng thothar ma hriat bel tur so om theidil selo ye chuan January ni somni pariat kumsa ni som pathum aloin her chome chuan Sunday i chu adam ngi athi ti po hriat lowin ni somli paruklai chu chin hriat lo chuan abo ta chu ni a Sunday te chen atanga metar zakni huam chung a hian building sang tak tak mai omin nimbuk tak tak tele thingkong te po atam hle maya he mai ba ka he mi huam chung a vekhian luimoi taka om nge ani te chuan January ni somni pariat kumsa ni som pathum ni hian photographer pani te chu thala tur hian Sunday te chen atanga metar zakni le ka hla hian ron kalin helai mun hian thala tu tam tak te chu a hi thin ba ka a mun moina hian khwal zen te po a ko phiat maya te chuan thala tu pani ten heminia kiltin atanga an camera te an lek chwa thla an lak lai hian an bul maya nimbukara antil mo chuan an mi chu alata phian mai te chuan antil mo chu engchiange ani hriat tuma an va pan naya an han en chiat nu chuan mishing ru ro ani nge ni te chu tu shil shat ngai lawa hretak ngalin thala tu te chuan arang thei ang berin police ne na chuan antil mo chu an mashil tawata chu vele police po ro ro an hmuna hmun lama chuan khomong lawa ron kal ngalin chulai hmuna me chuan ro ro chu tu ro ro nge ani an hre thei lawa ro ro chu hmun sari la ya mu in hetia alandan tang mai hi chuan ruang chu acid manga ti chiat ang hle maya te chuan ni somli paruk lai mai lobo to case police tena an ne wang khan an ro ro mu chu Sunday alo ni thu takin ti in Sunday chung te na chuan ro ro an mu thu chu an wa hria tir ve ta wata chu vele an ni lampo police tena ro ro an mu na hmuna chuan rang taka ron thleng phei ve ngalin ro ro an mu na hmuna khan police chuan la le rudak sabit an hotel boka te chuan Sunday pasal fanau te ro ro bula police thil motel an han mu cha chuan lung chem ema tapzuin police thil mo chu anu ta ngi ani thu an soita a eta until mo chwatel rudak sabit hi hindu sa khowan tu ten an tong trai la ya an ken chin ani ome te chuan police chuan ro ro chu Sunday ro ro ani nge em ti shatur hian namdo ina endik tora da sui tangalin Raghuveer di enele an ro ro mu chwa thar di ne te in milo te chu arang thei ang berin forensic team te chuan an endik tangal boka chumi no chuan Sunday chen in atanga metar chani le ka hla a January ni somni pariat kumsa ni som pathuma ro ro an mu chwa tak chu December ni som pathum kumsa ni som pania benga atlero te da chatura an in a chho san nuwa chin shet lawa bauta Sunday ro ro nge ni ti chu afapa Raghuveera DNA ne na an in mil nu chuan police te hian thu chiang an di chok theita ani heti lai me khian Sunday u naw pa Lalit Pandit po chuan Maharashtra Home Minister chu lo be ngalin rong taka afarno tha sakto chu arang thei ang bera chui chho sak ngei tur chuan angen boka hei wang hian police te po chuan an hu chuina chu chak takin an kalpui char chara ma se hetia Lalitan Home Minister abiak nu hian Sunday i rong taka athina chu crime branch in an chui don ani ti chu thuthar aron omzui tangal zata chumi nu chuan CBI te chuan Sunday phone location ne call details song te chu chip chiar le uluk taka endik ngalin anin anena anin biak na te o mai ne na anin biak na te le anina le Sunday e mitam muto mi pathi tinen abula changra tin CBI lam chon hu chuina chu an thok le ta a heta an chui chian atanga alandan le anina thu soida na tanga an hria the chu khang tlero Sunday lo kara tanga bo zong zong zat kha awain noi som pangaman holai ni a akha to ka Sunday tlero bo kha Sunday ikhan atlero hlu tak tak abo fe nuwa police ne na a report chaw aloni heba ka hian afapa Raghuveera soidanin December ni som pathum kum sang ni som patia
anu in atlirau te abo to lo nana benka tlirau ada kha awain noi ni man bor vel ni a tlirau man to tak tak ani chungchang hi pon lammi anila che hian a hriat pui boka hei hi anila hian remchang ala in sandia hi arok tamai emni ti chu an zo na lian ber anita a chu mai ba ka police ani na angin apoi khoina te man cho ani lo nan ani na te hi kora amang mai mai zok nge ti chu mitam tak zo na lian tak anita ani amai ro chu CBI lam chuan ani na cho zo na zot non nge ma se Sunday thina ril hlena tol engma mu anei thelawa nima sela Sunday chungte ero in Sunday bona chuan anila lo chu ril hel tur an she ho lo thung a chan chu Sunday hian melma anei om an she lo wanga ni a ma se CBI lam chuan anila chu na sataka an dop nu po a Sunday thina chungchanga mo phurna anei om an she lo ta ka wangin anila ril helna chu annei to lem lo thunga chutiang lo ni le tak zel sia chuan CBI le police chuan Sunday thina chungchanga hian pon lammi ringota an ngei to na ri tak an set no hian Sunday chungte nge chu a thin a mo phur tu ve thei tho an ni thei ti chu sia in amalte ti in CBI te chuan Sunday chung chu an chui le taringota heta CBI ten an hu chhidan an thlak no hian Sunday khe chu ol sam zo ka chui theini in nu chui tu te tan chuan kong chu a ko khok ani ta ber Sunday bolaya a chen pui a fapa Raghuvira chu ama sabiratan CBI te chuan chuin chuta chuan a fapa le Sunday te borok chu a thalo thin hle ni ti chu a che theita a annu f inkar a thatlo na chan po hi Raghuvira hian drugs a khoi thina wangin aruina tur poisa adil na lama hian annu fa hian na satak takin anin ho pha fo thina lo ni a ma se interview pakhata Raghuvira chuan apa nen chuan in how fo ma se anu nen engboy nama anni ngai lo thu kha lo sei to in anu chuan pon lama a chwaring rengin atlera uman to tak tak da chu a in bel chwa fo thu te asoya chumi wang chuan ruk ro tu emoten anu tlero in bel te chu an ruk sak theina na an tha mai arin tho chu asoi te boka tin Sunday pasal ji prakasa po in thoron nei vele ngalin chung tin boina an nei vek thu te tu chung kwa po ina in hialna an nei ve thin tho tu te ron soin anu pui thina afa par in hel a kai thena chuan afa pathlawang chu mi pui ma chuan a ho na sa hle maya ma se heti lai hian CBI lam chuan thuthar ron nei vele in chuta chuan Navy Mumbai Police Commissioner AK Sarma fapa aji tale Raghuvira te chu in chen thatak anni thole Raghuvira nu boni December ni som pathum kum sa ni som pathia khan Raghuvira chuan a chen khate somin anina chuan party a huai hot ni nan soya heta hian aji ta pokha akal ve nge ani ome le chuan CBI lam chuan aji ta chu thuzo thia turin anina chuan an vakal chilta a chuta anina soidan chuan Raghuvira nu boni khan Raghuviran party a huai hot thole an chen dang te po an til ve thu te soin tailama Raghuvira te ina an kal khom thu te asoya heba ka hian jing lama an chen panu chuan anin a chho san ti chu shet pui hlom vekin zan tlai to taka an party na atanga an ho chau thu te zan rei po a an chen panu a jing chuak alo le hole owang chuan Raghuvira chu mang ang mel po a om lo thole party chu ti top atum pha chong lo ni na soya himai baka a thian te a party bo seya a somati lo chu Raghuvira chon an ina pho hian lu phalawin tlailama an ina na thokte local po kha kong khar chu a hon sak tu lo thote aji ta chon a sei te boka himai baka an rui deu to hnuwa abial nu ne na ruma an tom dun dei thote ruma tanga an chho tu lo owanga an thian hawa an ho san tak dan te chu aji ta chon CBI te na chon a shil ta bok ani te chon CBI ten midang an chui fe nu po a rin hel tur engma tu laka ma an hmula owang khan Raghuvira chu Sunday bona chon rin hel ber ani lo the talawa hemi wang hian CBI lam chuan Raghuvira chu an bi tum zui le ta ani te chon CBI te chon Sunday thina an hu chhina chon report chu ziak ta ngalin ko ta chon an thelu zui ta ngala chuta an report a alan dan chon Raghuvira chu drugs ngolvei ani thole aruina tur anunin a hian poisa tam tak chu dil chhok thinin anu in poisa apek do lo chang te hian
Anno fa a nasa taktaka anin hau pha thu te an tar langa tin December ni som pathum komsang ni som pahni Sunday bonia khan achian rui hlo ti be chin tho te chu som khomin anina chon party te a hoi hota hetia party azo nu hian Raghuveer le abial nu ta chu ruang ti chiat na imo halna hmun emo khan mi te po in an hmu nge ani ome ma se Raghuveer le abial nu te zona an zoa an soidan chuan ruang ti chiat na hmuna khan damdoi ti tura an kal thu an soya amero chu hei hi CBI te rindan chu ani holo zalen taka mani in chunga achian te po ina rui hlo an ti lai khan engwanga abial nu nen kal sanga ruang ti chiat na hmuna bakal ber kher nge an ni tu so CBI te zo na lian tak mai ani leta a heba ka hian Raghuveer phone location atanga an share danin January ni somni pasare kumsang ni som pathum Sunday ro ro an mu mani che khan Sunday ro ro an mu na hmuna hian Raghuveer phone location chu a om ti hriat ani ta boka in khatia Sunday ile a thianu bank an kal khan kong laka Sunday e chuan in rokna aton lo nan a thianu chu kalpui to ne soma ma se hetia tlong taka bank an thlen tak nu a hian ama a ain boipui thei vek awang khan a thianu hna chuan o san tora shilin Sunday po bank ka chuan alu zui ngal maya amairo chu bank alu nuwa a thok tu te na indoor na an nei malok chuan Sunday BP chu ron che thutien alu hai ta hle maya chumi wang chuan a thil ti tur po chu tile talo chuan atuk lama boipui zok mai tur chuan in lama hadam turin a hole ta a ma se hetia in a thlen nu hian a fapa Raghuveer chuan anu hne na aruina tur poisa chu lo dirin Sunday hian Raghuveer chu poisa chu a pe du talawa chumi atang chuan annu fa borak chu sang chho to viawin an pahnui hian an thin rim du hle maya te chuan Raghuveer thin thok thut le aruina tur du luata wanga rel ro fim po puto lo chuan anu Sunday chu thatsui ta ngalin chumi hnuwa bol ina anu chu apom pheya te chuan ba tapa ase chu a khata lein asit khatweka omna ba tapa chuan anu ruang chu chhebek tur hian a che tangar ngara chumi hnuwa a thian te chu an ina party tura somin an party chung zong hian anu ruang chu ba tapa asit mang hian a che ta ni inan soya te chuan party zoa a thian te po an hodar nu hian anu ruang chu ruang ti chet na hmuna chuan la da ringin chulai hmuna chuan ni somli panga lai ada hnuwa an ina tanga metar zahni a hla a nimbukara anu ro ro chu a paita ni in CBI te chuan report a hian an ziak ta a ma se CBI ten ko ta an report ze song song hi fin fiana thatok tak omlo rin tho mai mai an awang khan Raghuveer chu anu Sunday thina mo phur tu nge ani e ti thei ani lo thung te chuan Raghuveer chuan Thane district and session court te Bombay high court te le Supreme Court te anticipatory bail chu adil tak ngala ma se court hian adil na hi apom sak lo thung eta anticipatory bail hi man anni ma a bela chwatir anni theina ani a ma se Raghuveer chu December ni som paro kumsang ni som pathum Sunday i thi atanga kum khat nuwa chau CBI te chuan anu tha thubaya chuan an man theita chawa ko chuan Raghuveer chung tho hi ngai tu ngalin trial po nei ngalani a Raghuveer lawyer chuan CBI ten Raghuveer chu anu athat nge ni ti fin fiana an nei lo awanga court in Sunday thi na chungchanga afapa Raghuveer chung tho an rel thei ngot lo dan tile CBI ten an rin tho mai maya kota an report thelo de chu pomzui tlaka angai lo tho de soin Raghuveer chu anu thina einnam hnoi lo zia just ma chuan a soina sa hle maya de chuan Bombay high court chuan Raghuveer chu me ni som panga kumsang ni som panga khan tabil dil na po chu an pom sak ta nge a ma se Mumbai chwasan an rem ti sak lo thung heti lai mek hian Raghuveer pa Jay Prakash chuan court ne na petition voi thum lai chu lo thelu to in aum zia kan hria thiam thei dan tur a ol samre chu court ne na malak dan tur thu zia ka shilna ani bera hemai ba ka Jay Prakash chuan a fapa chu Mumbai chwasan rem ti sak tur hian kota chuan alo dir boka a chan po Patna Bihara an chung ko a pem an du wang ni in soi tin pakhat dang le chu a fapa chuan lo azerna chu chhun zom le phal sak tura ngenin
Delhi a lo zir phal sak tur chuan ko chu ange ne ta boka ti chuan dan chuan Sunday thina chungchang le amo purtua an ngai a fapa Raghuveera chungchang chu uluk taka voi tam tak an ngai to hnu chuan me ni som pathum kum sang ni som ni pakhata khan district and session ko chuan Raghuveera chu ano Sunday thatu nge ni ti finfia na thatok tak awm lo thu te soin ano a that lai emo hemi lam kai hnuya mi ta mutu nge an omlo awang te a phone location awang rangota thiam lo chan na khop ani lo thu te ba ka a omna atanga anu ro ro an hmuna network tower ain man kop na mi mai te chu anu thatu ani e ti na na achung thu rel tura finfia na thatok tak atlin lo thu te le Raghuveera chu anu thina chuan thiam lo anei lo thu te soin an chwa zalen ta ani ole khati zong kha Sunday thina chungchang le a kai hnoya kan ngai thla khole the chu alo ni le ta phota ton thleng hian to in nge Sunday singe kha thati chu hriat ani talawa CBI te rin dan kha lodik tareng se Raghuveera pa thil ti theina khan shemlawin afapa chu a chwa zalen tir ani theimai ngem he khi sa inrin dan le in ngai dan te comment section lama in lo sei vele chhodon nia ti chuan kan video te a top thlinga min lo thlir sakawang le min lo ngai thlak sakawangin in zawai chunga lom thu kan soimul mul ngal ani